mei chano pang poi seilo kho pakhata hian sumdong ho satak mei hi a oma an khwa a mi te po in an za in ngai san po a hlo hle ani fapa pathum aneya nupui an nei vek to a an fa no pang ber ero chu mei chia ani a no pang te an la ni a an ming chu Savistry ani sumdong ho satak mei chu alo upata a anupui nen chuan an sa khomun thianglim plo azin kwal vel an chak ta a fapa te ne na chuan a thang bo lana an fanu meichia no pangte chu thataka lo enkol turin a cha diama an nu pa chuan an zin chuak ta ani an zin bo nu rei vak lawa chuan an mo nu te pathum chuan an pasal te far nu mei chano pang te chu an chung ten an duat ron theu mei chu an ngei thei lovin anu le apa an zin bo lan chuan a thei anga ti sha om an lo tum ta a an in thrual tlang ta hle ani mo nu pakhat na chuan mei chano pang te chu a kawa Savistry heta hi tui choina bel a oma tui khaina tui sen po om hi tui chun chua ami tui wa choi ro ti in atir ta a Savistry chu thu oi takin akal wata tui chun chua a bathlen chuan a hruizen ken chuan a bel ken chu a han phuara tui chun chua na tui khai chua tum chuan a han beya a hruizen chu a toy si a tui chun chua a tui omna chu a thleng pasi lo amang a ang te hle meya a u nupui chuan tui aron choi thlen lo chuan vuak hrepa a vo boxia amang a ang lutuk chu a tat ta rungot meya tui chun chua bula chuan rul hian kwa alo neya mei chano pang tap thom a hriat chuan alo tleng chuak ta a kanau min hlau reng reng su o engwanga tap nge ini le ti in azota a Savistry chuan ka u nupui in tui choi turin min tira tui chun chua a tui hi khai chua ka tuma hruizen min ken tir hi a toi lutuka tui ka khai chuak thei si lova tui choi lova ka ho chuan min lo for shep don si a ati a rul chuan a khongai ta hle meya lungai reng reng su I hruizen neng khan min han ton som la tui chu I khai chuak thei meang atita a Savistry chuan a hril ang chuan a han ti a tui chu a khai chuak thei ta meya ma se a u nu pui swal zat chuan belmong pop a ken tir ti a hrasi lova tui chu a pu zo le ta vek me si a ti ngeina a hre to si lo atap le ti rot meya abul loka chung u chuan me chano pang le rul in biana kha alo hre veka alo zuang chuaka belmonga khan kalo thutla tanga apu to mia lawang aron ti ve ta a belmonga chuan a thubet tatlat meya tui chu apu tamia lawa Savistry chuan rule chung u chu lom thu a hrila tui bel chu khat liawin an mo nu hnen chu a thlen thei ta a bel chu a nga vele an mo nu mu lo lai chuan chung u chu a sat chuak ta deya mo nu chuan hruizen toite le belmong pop aken tir kha an si a bel khat liawa tui aron choi ho thei chu mak atia angeina a hrelo hle meya mo nu pani na chuan Savistry pula chuan buhum hi aron hung chuak nuk meya khalai do sanga khan thula buhuma hian busi atama lo thlia sang vek ro aron ti vele ta a Savistry chuan buhum thliar shantum chuan a han beya har sa atile meya atap le ta rungot meya tu takin min ron pui theyang mo ati ta ngoi ngoi meya chongzong te hian athu soi kha alo sheveka alo movek mei alo ni a thian te zong zong apapun khoma aron thliar sang da zong zong meya Savistry chuan lom takin buhum le busi chu ada shanga an monu chu avapeta a monu chuan ari lam kha alo buglo vek alo ni a Savistry chu a hau ta shep meya ifim khur lo lutuk buhum hi akim lo ani hi wazong le vadro alo ti ta ton ton me si a Savistry chu chongzong tenen buhum an thliar na hmuna khan avakal le a engma amusi lova atrap zai zai meya chongzong ro chuan an ron pan khoma
Savistri chuan ka u nupuin buhum alakim lo atitlat meya atia chuti lai chuan chongzong zinga atar ber chuan aron pan hnaya lo ngoi lok te u ke hi ka u pato a buhum ka thler san lai khan kaka chunga hian alo tang palpo ani thei ani kaka hi hankeu vel ula alo omhlo takin aron ti ta a aka chung chu hankewa buhum tang chu an la chuak ta a Savistri chuan lom thu a hrilmol mala a hole ta a chumi nu reiwak lowa chuan monu pathum na chuan Savistri chu puan suturin atir vele ta a puan bal em lir mei chu aron la khoma kang lai thlavar hlak angavar hlak khopa faya suturin aron tir vele ta ani Savistri chuan puan bal om khom chu bucketin a chip chuana luilam apon puita a puan chu a han su a abal em hlom mai si a avar theimol si lo athupek anga asuk war lo chuan alo shem ngei don box si a asuwar thei to si lova ataple ti rongot meya chuti lai chuan dila chuan kang hlai chu alo kalta a me cheno pang tap a mu chuan ata chan azota Savistri chuan a hril taveka kang hlai chuan ka thla angawar mo adu a ole ipuan su kha pakhat khatin hanzar phal te le adu ange chuan kan tiwar don nia atita a Savistri chuan apuan suk chu pakhat khatin azar phar ta zela kang lai thlawar chuan aron hru ta zar meya kang lai thla chuan thilti theina mak tak mai alo nei si a puan bal fai re thei to lo chu alo war ta hlak mai ani Savistri chuan mak ati tak zeta lim takin a ho puita a kumnga zet alo ralta a mecheno pangpo chu alo nula ve ta a anu le pa khothiang lim tlo azin kwalpo anlo ho ve le to a Savistri chuan a u nu puiten an lo ti du da sia chu anu le apa te chu a hril du mia lova a u mi pa ho po chu anu puite thil ti da na chuan alung ni lo thu le avoi thu a soilang du mia alo boka ma se an thin om khoveng te zok chuan an mo nu ten an naw an ti du da dan chu an lo mu in an lo hrevek khlom si a an nu le pa te chu an thil mu le hria zong te chu an lo hril ta vek thung mai si a an nu le an pa te chu an lom lo hle meya ma se an mo nu te chunga chuan an lom lo na chu an telang du mia thung lo ani an fa pate ero chuan an nu puite thil ti dan an han hria chuan an zaklu tuka an kim ki ngoi to mai a an nu puite theu chu an hawin an khakna satok le a an farnu chunga an thil ti dan sa thlak lu tuk chu an nu le an pa te hne na ngei dam dil turin an phut ngal boka an ni po chuan kan mola kan atwang ani e kan thil ti swala kan in chir tak zata khongai takin min ngai dam sham ro an ti ve ta ani Savistri po pasal nei hun alo ni ve ta a mi fel tak mai pasal la aneya hlim takin om ve ta ani to ta